Middle Age Hmanlai ni in Denmark rama Vikings pasal tha te chu melma bei turin an local me ka tlanga Milian troll pakhat chuan a fapa Grendel chu hlim takin alo infiam pui ve bok Vikings chief le ami te an ron lang thuaya troll chuan a melma te lo muin a fapa pom vatin a tlan chengal thuya tlan main tuipui na bul kham sang takawa thlenga chief le ami te chuan an ron hual bet zui Grendel chu kham sira chuan abi ruk tira Vikings ho chu alo rum hum mai thalin an karona akianga chuan mai cher the phein troll chu khama hatla thavon vona afapa haboral san tani Grendelan rilruna takin alo thlir renga Viking chief Rotgar chuan alukhum phelin troll chu angun nama tinin nain renga athat she hle ami te shrilovin Grendel chu anunna azua saka in lampanin an ho tani Grendel aom na munata aron wak chowa tuipui kama chukhlain apa ruang lolet ngat chu chawak le mulkol ten an eilo nan puka nulu hatuma apot sonzo tlatlo chuta apangun nam phorin ataksa chu asat dara puka chuan ada lut tani kumtam takliam nu chuan Grendel chu puka khosain apalu ada that chu ain reng thina thinrim le phubalak chak ti hriat tak hian aurua ruwa thina ni heti lai hian Vikings puithiam chuan lalchung ko chena tur Great Hall an ti chu malsomin beram thisen mangin halo hlan thiang lima lualu thei ani toe ati nu chuan anin zuilu tham Grendel kha achen na puka tangin alo chuak toa palian le chak tak niin apa phuba la turin ain pei to ni zanria Grendel chuan Vikings ho chu awapan ngala angard nek thlutopin hola chuan alu chila an pasal tha te chu athat fai vekani anlal Rotgar beng thengin atuk zinga aron kala a pasal tha te ruang alo let pheng phung mai Rotgar chu athin rim ema a commander nena chuan he thil thlen lai hian khongei om tina zot khochunga zuin tura local bo thu ashila maktak main Grendel khan meichia le upa tenunna alo zua sakani Gitlen muna Vikings leader Beowulf ron langin ani hi an pasal tha chuan vor mi huai sen le chak takania an lo ti fo to thinangin melma bei tur le rozong turin an long chuan an fe chuak lea ma se tun trum chu khowot tak wangin Denmark rambul loka chuan an cholri hangai tlat mai zana chief Rotgar le agat pakhat tlanga kalin Grendel kha an lo zonga ring takin Rotgar chu au tuar reivak lova Grendel aronin lana agat chu athat ngal rala tangin Rotgaran alo mua bei an tum chuan Grendel alo in saseng vata alo ma chondu lo chu Rotgar chuan a hrethiam lo hle atuk zinga khomi te tlanga chuan an ron kal khoma Rotgar anu puin han pa hnena kan pasal tha te han thi zela hetiang ani chuan khua mei thai hlir kan om dona sin tinge engma soilova i chua atia athin rim hle Rotgaran engtin ma chang lova ami tengai toin aril ru haboi to tak zetani lalnu chuan khopona ama chia khosa doi thiam selma awatwa thina lo thlen main I mulok theiti ka hria ka pasal thi hun tur ka hreduni kan pasal tha tiang khan troll kuta athi ve don tlatin ka hria atia selma chuan khuat tangin min hnot chuaka ka puidu che iringem ni tina lo chang lalnu chuan I chunga thil thleng hi ka thiam lo ani hleinem atilea selmain ka hrilang che I pasal chu troll kuta athi ve don lo lungai su atia lalnu chuan a ho san tani
heti lai hian Gitlen Vikings te kha Beowulf hovin lal Rodgar te ram an va thleng hlola guard pakhat chuan lo ko dingin helai hmuna hian inron kal harem lowasin kirle ngal ro halo tia Beowulf an ahming le ani na lo thil vatin helai hmuna hian cholha dam tura ron kal kan ni tuma beikan tumlo atia Beowulf chu Sipai hoisen le ming thang tak ani wangin guard chuan alo hria indu chen chen inom theiang tin an lalbula a hruai ta ni Rodgaran Beowulf le ami te chu alo lom thiam ema ipa nen kanin mu hun ber kha chuan no pangte ilani sin tuna chuan Sipai hoisen le chak tak ilo ni towa kan pathianin min pui turin aron hruai thleng che ani don hi tin hol alu pui Chief chuan Beowulf le ami te chu zanria tui nai tak alo hluya lalnuin Beowulf azuin tur athlit sak nge hemi nu hian Beowulf le Chief chu anin kom fala Beowulf an tinge helai hmuna hian meichia an tam em i pasal thate khonge anom zo tak atia Radgaran trolin zantin deuh tho an mi te atha sak dan chanchin kha ashil tani Beowulf athina khai zaka zantin troll aron kal thina ni chuan kami tenen kan lo ma chonang tin Chief nena chuan soi inti hlimna hun an manzo nu chuan Chief le midang te chuan an chena inlam han pan hloma Beowulf le athian te hola chuan ria an tum ve thung Zanlaya Grendel aron lang tangeya pona puithiam tong trai lai chu nim vut vutin athat du lova hol lam apan zui ajim shiat na thatak mang chuan Radgaran mi khwala nei ti a hre theya hol chung lama hathom thria Beowulf le ami te an lo in ring thap to maktak main Grendel chuan mi khwal te chu athat du lova Beowulf ten kongka honga an han tlan chhuwa chuan troll mel mu tur lo om to lo atuka chanchinan hriat chuan Radgaran makati ema Beowulf an troll chu aron kal nge yalom kan thom hria in atlan cheta ni kha tina shil tuk thuan ai kham ve le Beowulf an ami tele Ragnar Sipai tlema zong hruain tlanga troll zongin an fe chuak ngala tha ngei aduni mase nilengin tlang khokrok puk le mun chan chan an zon kwalpon troll chen na an muzo reng lova beidong takin khwa an kir le taringot mai tlaya Beowulf chuan doi thiam selma kha han mu vea mi thi dan mulok thei angin an soi chea thudi kaniem atia selma in odike Gitlen Vikings pasal thahuai sen le lar tak Beowulf initi ka hria enge heta iron ti halo tia Beowulf chuan troll khan Vikings mi le sa engzat chi ange ala tha don ne thaianiem imi te ka pui theinan hriat ka duni atia selmain kami te an ni hleinem kumsom liam ta khan Radgar wapa kain koldam theilo wangin ka tha min puwa khwa changa min not chuakin kalet le han phal to lawani hun lo lom tur hriat lok theina chu kanai chiang alom troll chu athi nge yanga Vikings mi le sapon an nunna an chan le nuwa lang thisen aluang don ani chu anni ho hian han phu ve rengin ka hria atia Beowulf an engtin nge chutiang chuan i soi thei tina zot selma in troll ho chunga an thil ti wangin hremna an tok me kani hi an hlata umro atilia chuti lai chuan Beowulf mi te ron langin khwa thim trep towa kanin puwa changai an ron tia Beowulf chuan azui ho tani khwa an thlen nu chuan Beowulf an Rodgar nena troll hian meichia nopang le upate athat toem atia Chief chuan apasal tha te chia atha thin thuina lo chang Beowulf an avamak ve hetia imi te aswat zel hi chan thata ka karingani keile kami te po tun thlengin kan la himani hi atia Radgaran
kumsom ni liam ta a trol an tha chungchang kha hrilin an thi zo vek to emo kan tia ani hi khoilam atanga ron kal nge ani kan hrelo I hlawani chuan beiturin ka tilui lo che ati mak zana chuan beowulf le a ho te chu hall chunga troll beiturin an lo in ring le thap to a thom an hriat ve le pona an tlan chuak ngal ma se a mel mu tur halo om lo le a beowulf te hola kir lein thim thama lo ding reng grendel chuan bei atum bik lovani atuka beowulf selma muturin tlanga hankal lea khongai takin trolom nakha min shilro kanjong mu thei bok silo atia selma in imi tenen in khuwa kir le ro tin lo chang khuwa kan chhuwa san ma in mi pui te hi troll laka an him ti hriat phot kaduni atilia selma chuan a chen nei na hruailut doi thu chamin ru ro an thekwal vela chuti lai chuan beowulfan troll thom pona a hretatlat mai a chuak vata ma se grendel chu alo tlan cheman beowulf a sakora chuangin aum zui ngala selma po reivak lova aron thleng troll chu tlanga halo lon vata beowulf a sakora ta chukin ring takin a han awa minron ma chon ta che tinge itlan chiat zel ativin hlur troll chuan an tongin ba deuh nuai hian alo changa beowulfan hret hiam lo ma se selma in atong alo le saka grendel khan he in beina hian nang le mi te an tel ve lo anni khan na takin min hliam to alo ti ni beowulf le selma te chuan kir le a selma in troll ming kha grendel ani thu hrilin engthil po soila troll I tha theinan apui chuang lawang che atibok beowulf chu khuwa kir le a chief rodgar nena troll thu soi selma in ale sakha a hril veka engthil chiange ani chunga khan in ti an ti chuan rodgaran kan ram hi nayatuma kan lo beilet veang chu tuna ama chi in om to a min pu kwal vel mai mai ani tina hril hemi nu hian no pang hovin mi ang lo pakhat in fiam nan mangin lungin an lo vom vela beowulf le ami ten an va thel vat no pang ho tlan dar nu chuan miang lo chuan trolom na puk a hriat thu aron soi chuaka beowulf te lunga chuak ngalin pukom na kha an va pan tani tlanga lon chhovin pukom na chu an va thlenga chunglam atanga lu thak an han tum chuan sipai pakhat atlak pha trep a thian ten lo pot chhowatin an beidong chu an let lia tuipui chunga an nom lai chuan tui hnuaia troll pakhatin an zinga mi aron bei thuta a thian ten lo hol sok sokin troll chu apil bo zui zana chuan hola beowulf le ami ten troll an lo ngak le thap toa ma se tun trum chu thomaron nei reng lo atuk zing beowulf pona an chuak chu miang lo trollom na puk hril tu kha arwang alo let nga ta grendel khan alo that niom takani beowulf thinrim chuan ami te a hruai pheile nga ta tun trum chu hrui kengin puka chuan an wai thlahloma achung an han lut chu lo hnok nuain viking sipai trollin a tha to te helmet alo om nual mai sipai zinga pakhat chuan grendel paru ro kha lek kangin chila chaka bangvuak nan mangin asat ke tavek mai beowulf ten pukan chhuasan hnu chuan grendel aron kir lea apaluru viking sipai suasam chu hmuin athin rim ema ama aya Rapthlak zoka chet tumin ain shau sana sa hle zana hola beowulf le ami te muhil lai chu grendelan naron bei thuta beowulf alo che chuak ve ngal ril runa le thin rim na khat poisak nei to lo ani bok nen grendel chu an hne lo ema aparu ro ngai satu kha arima tang chuan hria in aring ru a her tliaka tlan chhuale ngal maya tum
Beowulfan akia haloman mana akut le lam chu hruin a phuar mol chuta troll chuan alo nek shepa tlan chiat tum lein inchunga tanga hazuang thla chu akut phuarna a phel lo wangin a in khai kanga atang taran mai Beowulfan a en renglai chuan aban bulavit sia Grendel chuan aban tan chumin atlan cheta ni Grendel chu tuipui kam thlenga tlan phaya thisena hlo na sat mawangin chakna reng anei to lo tuya chuan zang thalin atlu noka achat thlazui tani atuka Viking so chuan an sipai thita kha an hala Beowulfan Rodgar nena troll chunga an thil ti dik tak soiturin atia Rodgaran troll pakhat afapanen hlim taka anum lai an vatha ringot thu kha asoya pathianin min shemani hi ati chuai rai Beowulfan ani kha chuan nangmang lo takin poisoi lo nunna alave ngai lo ti ka hrechiang toni atia Rodgaran chan ngai na reng a shelo Zana Viking so chuan troll ban bung kha tarin an mel mahlun Grendel thi chu an loma Beowulfan selma han tlole Grendel chu athi toa ma se nang chuan melma tam tak ilanayania tin selma chu in puanga Zana Grendel khan alo pong sual toa chumini tang chuan troll chuan khoinat atum ngai to lo thu soibok selma vek chuan ithi dan tur ka hria atilea Beowulfan engtin ma chang lovin an che sual dun zui chuti lai chuan Grendelanu thinrim takin khwa halo luta pui thiam kha thatin khola lut le achunga Viking somte chu athat nuala afapaban bung kha lain akir le atuk zinga mi panau pang pakhat hian arukin selma akawa Beowulf hriat lovin an chuak zal chumi hnu chuan khochunga thil thlengan hriat ve le Beowulf le ami ten Grendel kha aladam ringin zong turin an chuak ngala tuipui kama Viking sipai lubung aloin phunwa mai puka khan an valet lia Beowulf anuaya lut thain Grendel ruang lungpui chunga alo muzara a en renglai chuan anu khan aron bei thut Beowulf chu arek bet tlata lungban fu thei lovin alua na takina chua angun nam chu vatin troll nu chu asat hlum zui reivak lova mi panau pang ngun nam kengin aron lang lola Beowulfan uluk taka lo enin selma le Grendel te fapa ngei ani ti a hret theya anun na azwa sakani hemi nu hian Beowulfan Rodgar nena troll le anu chu an thi toa kan khuwa kan kir le to don ani atia a ho main selma a han tlole troll nen fapa in nei ti Rodgar ten an hriat chuan an that don cheunia phim khurang che atia selma in isoi chuak te ani lo chuan an hredon hleinem nang nena kan thuruk ni ro se tin alo hril Beowulfan Grendel le anutan tuipui kama chuan hriat rengna thlan lung arem saka mitui parol treu chungin selma fapa in alo thlir reng Beowulf chu ami tenen an khuwa gitlen lampanin anin kar chuaka selma tenu fa in an lo thlir liam ta ni